MZP President Langval El Ramdiliana Rentley Itzunga kan lobe Zai kan ngai tha anga Youth Icon Masaper Nula Zoram Thani kan somanga Ani lani kan Zorama Lal Krista Cross di la Aron Sadon ani Zoram Thani station lo chho chungin war takin kan savai kut bengin lo lowang Nula Zoram Thani Zai Moi Tak Mai kan ngai tha achunga kan lom tak zet ani